March ni thum Nilaini-a Mandalay-a nula kum sawm pakawm mi an kah hlum Anjali thihna chuan khawvel a deng chhuak a, khawi lam silai mu nge a dawn a, tuin nge kap hlum tia zawhna lian tak a awm mek. A thih hma lawka a thlalak atangin han chhui dawn teh ang. Anjali hi a hma tawngah a awm lo va, awmphaw siam chawp nena inphen te hnungah a awm a nih kha. Sipai lamin silai an hmeh puah khan a bula mite chu thu hniam a, fimkhur turin a chah kha a ni a. Silai mu leng vak a hlau lo tihna lam ni lovin hetiang boruak hlauhawm ber karah pawh a rilru a fim thain a chiai lo hle tih hriat theih a ni. A awmna ngaihtuah a, a rilru put hmang tur ngaihtuah telin sipaite silai mu vak vai a tawn palh theihna remchang a tam vak tlat lo. Sniper a kah fuh ni dawn ta se, a awmna atang hian bitum duhthusam a ni dawn lo va, an malmak a, amah kah fuh ngawr ngawr an tum a nih chuan thu hran a nei a, a aia kah fuh tur awlsam midang an tam hle. Chuti chung chuan a be kah tak mai kah fu ni. Kah a nih hnuah hian damdawi in lam an panpui zui ta kha a nei a, a nunna an chhan hman lo va. Mahse, a hliam erawh chu doctor ten an en dikin an sawngbawl hman a. Silaia kah ngei chu ni mah se, a hliam hnu hma chu a pawr riau a. Sipai silai Indona a an chelek thin hnu hma te nen a inang lo viau a, sipai silai mu a ni lo maithei nia sawi a ni. Chutiang a nih takah chuan Angeli chu tunge kap hlum ta ang? A thlalak lar ber tih ngam, a ding kun deuh thlalak hi ngun taka en chuan a chhan a ni thei awm a awm a. A bula awm pakhat chuan thir tiang tawi te ni awm tak mai a keng a. Mahse hei hi tiang satliah ni lovin tual chher silai a ni mai thei thung. Heng silai chher chawp kawngka kalhna niawm tak mai hi jet gun an ti a, shotgun ang deuha lawh chi niin silai mu tak tak 9mm a thun thei a. Inhnaihchilh taka inkah chuan a kah a na hle a, a ri a zawi em em bawk a. Thailand bawr velah misual thenkhat leh zirlaia misual pawl rual inphum ru tih bawr vel ten an hmang nasa hle. Angeli bula mi thil ken hi tual chher silai a nih chuan nawrh huaihawttute zinga miin a kap hlum tihna a ni thei dawn a, hetah hian ngaihdan chi hnih a awm leh thei a ni. A pakhatna chuan nawrh huaihawttu mipui pungkhawm zingah Tualchher silai rawn pai pawn ru an awm ang a, tihpalh thilah he nula duhawm hi a kap hlum palh ta a ni thei a. A pahnihna chu sipai tantute chu nawrh huaihawtnaah hian an inphum ruang a, an zinga a phusa leh zam duh miah lo Angeli chu an kap hlum ta ni ang tih hi ni. An kah hlum chhan ni thei awmah hian a pahnihna hi a pawmawm zawk a. A chhan chu he silai hi hmun leh hmuna inkahna tura duan a nih tlat vang a ni. Angeli an kah hlum lai hian sipai te nen an la inhnaih chilh vak lo va, sipai kahna tura a pai ruk a nih chuan a silai ngaihtuahin thlah a la hun tlat lo a ni. Hei hi Myanmar mipuite chuan sipaiin mipuite ti ral ṭit a, anmahni leh anmahni an inhlauh theihna tura dawt an theh darh a ni a. A hnunga ding hian ralthuam keng lovin a thianpa zawk a ni, an ti a. Angeli thihna hian khawvel ngaihven a hlawh em avangin thiam chan nan sipai silai mu avanga nuna chan ngei a ni tih hi sawi pawr an tum chauh zawk a ni e, an ti. Hei hian chiang taka a lantir tak chu Myanmar sipaite chuan tharum hmanga mipui an beihna chu a thawk tha vak lova, hlauhna an tu tak tak thei lo. Chuvangin, mipui inlungrualna chu then dar an tum tih hi a ni. Angeli leh nuna chan zawng zawng te hi an huaisenna te, ram tana an inpekna leh martar an nihna te chu engmahin a luah lan zo chuang lo va. Hun lo kal tura ram nuam zawk beiseia an nuna hmanga thuchah an hnuchhia te chu a la nung dawn chauh zawk a ni. He nula hian tuna Myanmar buainaah hian thu tam tak ka sawi a, a laimu pakhat chu hmeichhia te huaisen zia a ni awm e. Nitin sipai laka lungawi lohna lantirin mi sing tel an pungkhawm a, zirtirtu an ni emaw, medical worker leh sorkar hnathawk pawh ni se a hmatawnga hmeichhia hmuh tur an awm deuh zel a. Hei hi Nilaini khan a ti chiang hle. Hmeichhe pahnih chu an lu ah kan ni a, pakhat chu a lung bulah kah fuh a ni ve bawk a. An vaiin nunna an chan vek. Tunkar tir khan sipai hnuaia TV network te chuan silai mu tak tak hmang lo turin police leh sipai te chu hriat tir an ni tih thu an puang a. An sahimna tan silai mu hman a tul ta a nih pawhin an taksa hnuai lam an ke tihbawr vela kah tur a ni an ti a, chutiang chu a thleng lo chiang hle. Myanmar hian mipa leh hmeichhe inthliarna a nasa a, an hnam kalphung pakhat a ni. Hmeichhia te chu chak lo zawka ngaih a ni a, an kawng chin hnuai lam khuhna thawmhnaw chu mipa leh hmeichhe ta suk pawlh loh tur a ni an ti a, hmeichhe fen hnuai chu bawlhhlawh angah te an ngai a ni. Mahse chutiang chu an ram nih phung a lo ni tawh reng reng lo tih hi he buainaah hian a lang a. Kan thisen chu mipa te thisen nang bawk a ni a, kan huaisenna chu an huaisenna aiin a nep chuang lo tiin nawrh huaihawtnaah hian a hma tawngah an awm a, an hlau reng reng lo. Nu rilru tanga ngaihtuihin thangthar lo awm zel turte hma khua tihchhiat chu kan phal lo. Kan nun leh kan nunna in tuar dawn pawh ni se, kan fate hma lam hun chu ngaih pawimawhah kan dah hmasa zawk a ni, an ti a. Nawrh huaihawtnaah hian a kul a taiah an tang tak meuh meuh a ni. An do ber sipai tan chuan huat thla la tak tur a ni awm e. Tatmadaw te hian engtik lai mahin hmeichhia te an dah sang ngai lo va. An ram hruaitu bera hmeichhia Aung San Suu Kyi a awm tlat mai te kha an mit a ti kham ta viau awm e. Sipaiah hian hmeichhia chu tang ve mah se hnasang, senior rank, han thleng thei an la awm ngai lo va. Awmnem leh chak lo zawka ngaihna an nei lian hle. Chung mite chuan tunah nawrh an huaihawt khum a, tan ral raih an tum ta lehnghal. Heti taka an huaisen chhan hi sipai ten an ngaihhniam vang te pawh chu a ni maithei bawk. Tun buainaah hian hun kal tawh ai zawngin hmeichhe thathawh an tam zawk a, Thangthar hmeichhia te hi kan dawi miah lo an ti. Sipai te tharum thaw lo tura mahni chauh a ngen ngam nan huaisen te pawh an nei nghe nghe a nih kha. Sipai leh Buddhist sakhua hmeichhia te hi hniam zawk a dah ni mah se, ram pumah hnuai chhiain an awm tihna ni chuang lo va. Lehkha thiam an chhuah tak zelah phei chuan an rama hna pawimawh tak tak Sumdawnna, sorkar hna leh thil siam chhuahna te an inhnim phum a. Nikum November thla inthlanah khan National League for Democracy chuan hmeichhe candidate hi 120 a nei thei der tawh a ni. Hnam tlem zawk hel sipaiah phei chuan hmeichhia te hi an awm nual. Mahse Tatmadaw lamah chuan a ngaihna a awm lo thung. General Min Aung Hlaing-a chuan tunkar tirah khan Myanmar hnamzia rang hlamchhiah inchei an awm nual a ti a. Hmeichhia ten kekawr an ha chu a ngai thei meuh lo a ni. Mahse Myanmar fachuam famta Angel erawh a thi ni khan kekawr a ha a, sneaker a bun bawk a. Mittui tlakna hlo an rawn kah a, hmai phina tur tui a ngaihtuah laiin kan tlan chhe lovang tiin Sipai ten hmeichhia an ngaihhniamna zawng zawng chu a dik loh zia a lantir. A t-shirt lar tak hnuaiah khan arsi lem thi a awrh a, a hming Chalsin hi arsi tihna a ni nghe nghe a. A thiante chuan arsi en chhung chuan kan nghilh tawh ngai lovang an ti ni. Heti lai hian Myanmar tanga Mizorama ral tlana lut chu 50 vel an awm ta a. Serchhip leh Champhai District atangin a ni tlangpui a, Myanmar leh Mizoram inkalpawhna hi khan hrang hrang a tam avangin sorkarin a chhinchhiah zat lai hian raltlan hi an tam tawh hlein a rinawm thung. An zinga 20 te chu sipai mi leh sahlui nia hriat a ni a, sipai thu zawm duh lovin an raltlan niin a insawi. Raltlan Mizorama lo lut te hi zo hnahthlak vek kan ni a. Social media raltlan thenkhat chu an thlalak te thehdarh a ni a, an dinhmun ngaihtuahin hei hi an tan a him vak lo awm e. Hetih lai hian Union Home Ministry chuan Mizoramah raltlan luh a phal lo tih Assam Rifles te thu a hlan chhawng tawh a. Mahse, Mizo mipuite erawh chuan sorkar laipui thuchhuak hi a pawm meuh lo thung a. Myanmar-a Zo hnahthlakte chu kan harsat laia min puitute, kan unaute an la ni a. Pui an ngaih a, hum an ngai a nih chuan kan inhawng reng e tih hi an rilru put hmang a ni thung a. Union Home Ministry-in raltlan luh a khapna hi a thawk tha vak lo mai thei a ni.